lai vel hi berul le changkha kan zam tira hian changkha te hi tia kanga han zam tir hian an ra du em bik ani hei ta hian pakhat chu lo ra nal nala ra thlang lamah hian tian berul hi an zam boka an zam kan tir hian an ra tha du em an ra hi a thiang hlim bawk ani an vai mim te nau an pawh tana heng hi lei tha pawh pe ho lo in tiang kang var lei al hi an ngei em ani karah hian saw thing te heng kim hi dah thei vek ani heng hi tomato te nia heng bawk bawn te a lei hin ngei em a hmarcha hei ti hrang hrang mai an ke saw lamah sawn bean te bawk bawn pawh an tha duh khawp mai heng saw thing te heng la khui thei te hi hun thar vek an ni a heng te hi dawn fawh te nge dawn fawh kung par tan pheuh pheuh ani heng lai mi te leng ser ten ni a an thur kung te helai hian khang hu lo awm leh bawk a an tha tawh khawp mai helai hian borsai a be te borsai be pawh hin par dawn tan der mai an lo thlaw hi nuh hram ani ter tawh a ngai bete te zam na hi tian kan sawh phun mai a vau mi te kan pu a ol sam a zuah thei phei chuan zuah hi ol sam leh zual helai hian helai vai hi thlawh hma bak ani a hnim hi a bet tha chet chawt khawp mai a heng ho hi laniu hlo te he thang te zapan hlo te mandar heng hi mazil nia an zam tha tawh khawp mai heng lai hi thlawh faina lam ani a hmuh pawh nuam deuh a helam chu saw thing pawh an chawr tha tawh khawp mai helai hian dawn fawh te saw lai ni saw berul te nia pawh hin rah trep tawh ani chuan he lamah hian behlawi te hi sawn tlung elah hian tian a hlawng hian han dah mai la a ol sam a seng a nuam bawk a he lamah hian kal leila hmarcha te helai hian thlam zopa thlam ani a tian a mutna te hi an dawh kang a in di buai lo khawp mai helai hian thlam nei tu nu bai chuang a ai vel vai mim pawh a tha khawp mai hei lai mi hi fangra te ni a an he lamah hian ek in awm bawk a vai mim hi sang khawp mai a kan ban pha meuh lo ani a ke pawh hau tak viau mai thei ni helai hian an thlam hi an nam puk phei a zau pawh zau tha khawp mai sak thar ani bawk a nuam khawp mai nei tu nu bai chuan pawh a rim tui
khóc mấy chỉ sáng sáng ở đây là mình đón tụi em đây làm hình một mặt hàng này ạ. Đây là một hình bathroom xiêm sang thấp anh này. Đây là một cái cải trend này ạ.